som paruk kan ni lain WhatsApp group atang hian mi papakhat hian mi lo benula kan han in pe chho zela rui thei thil po tingai lo zaidam le fel takani kan kar hle me ma ai zol lama te kan han om ve ve thina kanin hu ve je ujewa kanin mangain kanin thlale mem thin kum khat vel kanin zui nu chuan kanin ruve ta chota thingtlang om va mu sit wang ni lovin keini ai an ber vele chonga an du zong po leingam loin anom thin an u naw hi mi pahlang deuh thon nia meichia pakhatan nei kum thum don kanin nei nuin fa kan ovm mi pa chu kan nei ve ta kan khuwa note nei turin kan chuka ma se naw ka nei tanga kar khat em potlin main kan note chuan min boral santa chuta tang chi chuan ka ring nun kong chu keima angein ka ti cheta ni khual khuwa pasal nei ta chu kalunga lengin ka fa pan zat na thlan mual la kom thlang maya omin ka mu phareng thina kanun kha atoi tupa khovel hi hreom ka tingoi ngoi thin kanin chung khoi lai ma kha ka tan hlim na om velo na thor nga ngai si mei chom chun ka lo ni bok nen mi parual zinga tal chu alo na mai lo khop mai khor na nen in ti har ram mangai thin sia kan note a boral nu lok chuan kan panu hian van nei thlak takin nawa pai ti kan hria kan lom ve lutuk ma se haruk tak chuan ka thik thin ka pasala nu ma ni se ka vui ve thin trapur chung hian lalpa enga tinge ka fapa min lak saka ka nu hi no te pek le si ti ten pathian ka chhuwa chala ma se ka tilang ngai lo kan no te boral nu phei chuan ka pasal laka po hlimna ka muzo to lova ka hne ngoi ngoi zok ka thoi pik nen na tho ngai nen chung ta ti lo ngai pasal ti lo ngai bok ka chaw ngoi ngoi thin beidong em chung chuan ka om ta char chara kan pa chung te lama ka pitei hi ka ring zo ve ma mo ve ve ni ta chu ka lung oi lo na le ka mang an har san na te chu ka thlen ve mai thin ma se ka lo ti sual der si ni ani chuan min lo do ringa ka nu laka tlak luma lo tum em si pasal ka nei hian kala no pangkati to kha ma se ka mo phurna kha hasang ma engkim ka kuta tila ka soi sual lawang ka nuin nawan king le phei chu ol ni reng reng ka nei to lo ma se kan pa ka hmangai em awang hian hriom ka torte kha poi ka tingai lowa ka tuar ve thei mai zel ka chung te hian mian rela min soi chiat ka hrengai lo ma se an mo nu chu a in rol na sa ma lela ma orsen lela ma ordum man tiang chi khani ka hriat chian nu phei chuan biak po ka beto ngai lo a hlau khan ka hlau ni ber mai ngoi rengin min ti nan na te chu ka tuara tor chua po ka tum ma se ka nu nen kan in kar thu ni wangin hriom ka tilu tukha mani nokin tin ka chuak mol ve taringota ka soi mai chu kan pa nu le pa te hian min du lo sa a ka man hlan pon du lo ti thom ka hria ma se ka heidera kan pa po ka soi puya ke chuan ron hlan lo mai ru nu le pa terem ti lo chu a thangai lo ka tia ma se kan pa chu mau chikin nei loa ama le kan khobulami apa u naw pa hian ka man chu aron hlan ngat anu le pa te mel a chung te mel kan hu ve lo ma se ka vui chuang lo an har sa ve ema kan pa chuan na thokin min kal san toa keini po lolam kal tum kan nia ma se engma soi chu ngam na nei ve lawa ngoi renga tuat thin ta chuan har sat mang an na te chu ka chung te bula po ka soi ve ngam ngai si lova min lo du lo sa bok nen kan pa bula chuan ka har sat na te soi ve thin mai la nia atiliam mai zel ti tak taka malak na om si lo ngoi mul chi tong ngam lo chi lo ni bok nen adam lo nom sam lo po soi ngai lo chi soi sak ngai ang chi kha nia a hreom thin khop mai kan pa hi in lo ve thin arem rem thok ve mai thin ania ma sia lo hi pakhat ma kan la he ngai lo ka pa hian alo la man vek zel dil po ka dil ngai lo no te ka pai lai rampam ka ei chak lutuk thenom te pula ka ei chak thu ka soya somni man min lei sakha
kala soi bang thei lo kanu le pa te chu poisa han di lila ka nei lo ti thei reng ang khan nia dil ena pok en to lo kuwa te ka khe lo a ka in tum ve mai thin kalo hau tak lutuk lo bok nen mi parual ma ni se min pui ngai mang lova ti tur soipon an ti pe ngai chuang lo ke ma in ka ti le mai thin tui choi ngai se kanura ka bui puya ka bui ni leng ve thei lutuk lo lam kal lo ni pon kan ol ngai lo thingtlanga pasal nei te chuan min hriat thiam pui mai ka ring ka hne topic ta lutuk chu ka chuak mol ve ta ringota kan pa chu a thian te phone atangin ka phone a ka pazon te bula ka phei ni ka ti topa a chan min zo chuan enga ti ma ka ti mia engkim ka hril ve thina engma dang lam don lo ti ka hriat awangin ka soinon du to lem lo kan pa bok chuan i ho chuan ka ngai tu to lawang che min tia chapur chung chuan phone ka da ta ringot ani karil ru nawa kan pa o ka hriat atang khan engma ka soi thei to lo hrim hrim nen zana lo ni chuan ka hriat dan chuan ka nu te leng hi ka pa hian a phone a apazon te na phei han tia ron ko ho mai mai te u ati ni chu atong kam chuan min tina zual me ma ka hlut lo me lutuk ka nu le amo pui nu hian min lo ko ta nge ya ka ho du chuang lova hanin ngai tu film se ka tirngot ka ho du tak si lawa chuan ka pazon te chuan du le zanin te han riak se naktu ka kan lo dang an tia keipon ka nu in min lo ko tak si a chuan atu ka chuan le ka tum ta ni ril ru po dam le man to kan pa nen hian phone kan in trom thina zana lo ni chuan dar som vela kong khari haron soi nok noka ka u chuan awa hon saka ka phone ken chu min chu saka akal le tawang wangani ka thin rim lutuk chuan thom no chu wala ngal mai ka du ka mu thei lo ka tia ka u nen chuan kan wala ta mak mai ni ka nu chuan min lo dang ve na sa ma se ka nu po hian thin lung takin min mangai lowa ka mo pui ka pitei chuan ka nu bula min hek thina wangin min ngai kholo lak lowa enga ama ka ngai sak du bik talawa ma se tap chung chuan a 10000 chu ka soi ve kan pa phei chu khuma puanin na in khuwa phone a khoya engma soi ve lo ka in siam mol mola ke ya in phone a du zo ka nei kha ti pain ka chhuwa san ta ni atu ka chuan kan kholam pan chuan kan chukta a ma se kar khat em po kan om main ka rai ti ka chuaka kan pa te lam ka han phone a ka chan chin chu ka hrila hole ka du thu po ka soi top ka nu chuan kan lo in ron khom anga tia thali ral thleng pon eng man ron soi si lo ka ho nu tang hian kan pa le achung te hian thom eng man ron nei ngai lo kan pa chuan ka ho nu ka rei lo te a bial nu nein nu thloi fa pakhat nei to nen hian anin ngai zong ti ka hria ka ke dar ofikin ka hria hetiang em turi chuan ka da ngai lo a bial nu po chu beto lo turin ka ngen ve na se me ma keila kan pa le chung te hian min betu to si lo ka pa chu ka belea ka lo ho du ka tile ta to pa lockdown lai te ania in quarantine te nga ya khorana tangin ni don sia ha bui thak lockdown te han zo se tia ka ole tamaya kum khataliam trep december a no te chu ka nei ta a kanaw veilai thisen chuak chung po khan kanu bula nu kan pa min phone sakro ka tia voi tam tak kan phone ala du lo kanu chuan tap chungin min hawa ngai sak du lo tu te chu enga tan ngei ti min ti hial a voi khatnan kanu tap ka hriat le ka mu masak ber na ni kan pa chu naw ka vei ma pon ka teksa min chang chuang lo ka thian nu bula naw ka vei reng lai le ka nei trep to chung pon kan pa ok hredu voi khatal ka tia ka thian nu chuan kan pa chu min phone saka naw veya zu phone ru tia ka thian nu soidan chuan kan pa chuan a number po kan nei lo alo ti ni ome kanaw vei ai ma in min en sante keile ka fa min mangai lo te kha na ka ti em ma naw ka nei rual hian midang poran nei vea an pa hlim zia kha fa pa na nei zui kan no te mel ke na ka mit tui chu ka nu hriat lovin a rukin ka rumol mola kan in thena tangin kum thum ani ve don ta kumin christmas khan kan nu fa chuan chuak ve reng te ang ka tia kapute te khuwa mas le kum thar mangin kan han zin ta a
chu mi hlan chuan note pa hian thom no ke kor le kor hi alo ti sak ve a ma se ka thon le mak a chan chu ka nat na te ati thar ema ka mu thei thlot lo ani ka naw pai lain kan pa in anu hne na kan thisena pok ngai lo ka fa ni na proof na lo ati thom te kha aron thar non le a na ka ti em ani kan pa le chung te hian voin ni thlengin min la ron be pop lova keipon sum chua tura min ti hnuin kum khat don ka langa ka note pian hnu thathumani hian sum chu kan han chua chu ta tang chuan ka ti buai to ngai lo voin ni thleng hian kan pa pon tun lai hian bial nu danga nei nge muni a thian te hian a story min lo thon thina nat pok ana thei to lo ken liam ve thei to lutuk a ru khian atan hian kala tong trai fan zok thin amma wanga nu thloi fapoma ko om te hi na ti chang la ka nga mani in sit na hlirin ka khat thin bem tu han nei ve thin maila mani in sit na le ka ni na wang hian nun phung pa ngai pon ka nung thei to lo ni per mi parin na tak la ka nei to si lo eng po ni se a du thlan na ko nga chuan hlim na zong nei mol ro se mi fa te hring nun ti se to lo se fa sha in no te poi soi lo siam to lo se mi pa takin om ve to se kala ti fan keima anga buaina nei le ka din hun anga ding tam tak inom ti ka hria pathian hi bel satang u ani hne na lo chuan thlamuan na tak hi om lo ania ole tun tan chon khati song kha lo ni le ta a thuron thon du ten screen a gmail ka tarlana hian in lo thon zelanga tin gmail mang thiam lo te pon phone number comment lama min lo dil le zel mai don nia in zafain hun man nuam vek ule